thei ngil dai kalo off man thawt ta kan suit heng ho hi kan da fel lai pati te kan chem lumanga chuanin kan da fel lo ne ai san tuk lau niang sa zu hau chuan hi botol tlu te kha ni a hian an charanga hei po tlu hi a tlu ve lo a ka hon pe po lo mai the ni hei po a tlu lo a an in rek betan yang a chu hei kan thang kam ho kha hei ni ka live khan ka lo off thut signal chian en khan hret chuak zak off roll in